ole hei tuna video kan thlir mekhi uluk dei lo entaila hei tuna hianin thalai an ni mela then hi nula le tlangwal ten ni athein no pang tlema tleirol tir chuak te te pon om mai theya tuna hian hei thlan la na hi a drone ni in ka ria police la hei comment kan han pega hei tuna hianin an om na hi koro cheng chetak mai mizo ina lengkir kan tiang mai chi a khan hei tuna hian an om mek ani hei mi pathum paruk pakwa a som pani vel lai lang thei chin a hian an oma ti chuan tuna hian hei thlamo takin an thu ti hian ma se khi tui khi ti hian ron tam trana chun he hetami me che pakati ron len thla a ti hian note hei a fanu nge ka hrelo naw nge ti chuan kala ti chuan hei tu hi ron tam ta thut mai ni ti chuan ron len thla a khi han en ul hei tui hi rap thlak takin ti hian a ron ri thut mai ni ti chuan hei an mang anga len thla he ti lai a hian a then hi bak leng in man mo takin an tlan pheya chuan hei he ti lai a mora hian in ti hian mi pahnih an dinga pakhat khi zuang pheya ti chuan so ti lai mai che pakhat so avakai chuaka ti chuan so ta so na then an phei boka pahnih pathum vel kha chu achim a len man ni in ka hria arap thla em ni he thil thleng hi anin ring man lo hei arap thla em he ti lai mi pa ding po hi kal ngai na hre to lo zuang phei don nge entin nge tu hian an la don nge don lo a thi nge dam ti khaing ma kan hre to lo he ti lama ki la lo lang te hian an awa ma se chengam to lo ku atla don le ki rani to a chu wang thi le damin karani po yo ma entin nge camera hian top thleng lak lo wangin kan hre zui lo em pawh ni se a hlo om arap thlak tak zet ani he thil thleng hi a tu hnai mai thil thleng ani hmela thalai rual chhungkua thian tha in lai chin na thuk tak tak nei an ni hlomang ta chuan ti hlim turin he mun hin pana a mai ro chun rin lo takin he ti ang har sana le van doina hen an chunga tharun zarin tiang chi na hi an tok ta hani arap thlak tak zeta kan nun na hi chum rei lo te lo langaral le mai thin tia zakopana lo sa hi dik mai in ring renga kan om poimo azia he video atang hian in alang chiang tak zetani ti kha kan soidu thi na chiat na le mangan hei kan pula hen om rang ani ti hria in film khurnan imang la zulang